chỉ vậy ule cái này hi in 13th entrepreneurship mindset curriculum project nuaya an school than big zingami pakhat republic atanga group ronkal group number 7 kania cái này hi abik takin mingin phu atura minti khanin amak kan se thiam si lawa ram nung hi kan zui ve mai ton man le o kan ti hei democracy ram kan nia kan hi du kan thlang ta chuan kan group a hian mi panga kan oma mi pa pathum le mai che pani kan oma atam zo hi zela ti kan ni wangin a ming bula z kan da chuan zag hi chu zela and gang ti na khani tamaya nia nui za thak na chu ming dang tur ha kan van ve ni chuan hei kan ti ma hianin hei TMC hian miron appoint chi lo nangin atuma sangin inge mo phurna kan ti mai kan loin hlan kual ve ni ke hi leader angin min thlang ve ta chuan hei heta hian manager kan nei ta eren boy pani kan e pakhathi local thelo wangin rong kholna vai rongkal thelawa chuan hei eren gal kan nei ta bokani tuna kan introduce lo la tha chuan ke hi h mal som zela kania chuan mai coming to mal som dong zela class 10 section A 10 section A Coming to Silvana 1 class 10 section B. Coming to Lara Sarnia, class 10, section A. kan team kan status miron zirtira miron shit chen tir tu in kan manager silvei kan soma Kan thil ti tum in kan group ina kan sum don na turanga kan lawin raman le kan lawin sei khom dana chuan chame zor hian ni a ke ni ang school kan lai tan chuan in chame zor hi a hlok tura kan ngai ve ni chu chan chu school kal pa chuan in thil ti alo har ta kha wang khanin keimani in lampanga kan thil ti thei tur hei kan in bul hnai vela kan zor thei tur kan han ngei to ta khata han a hlok thei turang ber ha kan ngei to chuak ta chumi chu chome zor ani a kan chome zor tura kan lak te chu alu hi ke ji som ni kan la a chan tomato ke ji som pickle pek som zo kan ni chu chanin I purun sen ke ji som kan la boka chu kan in sem zai ta mun khata kan ni lo wang kan veng te aloin thata chen chu mani kholam panga hongai te kan lo ni wang khanin kan ti hau tura ni rwal khanin mun khata zwar hoin kan kal kwal hau thela awang khan mani kan in sema mani in bulvela ti khan kan chungte mamo hau te ha kan zot khom ta kan lo zwar ta ni chuanin khata chang khanin I ke kan sum don na ke mani na kan lo ram han hi puisa min sema chang khan kan ting hal vut thela wa chan chu kan exam bawra kar vel lo ni wang khanin I ke mani kha kan man hlom lo awang khanin kan tinghal vut thelo ni chuan kan ti chan tak hi Christmas don kara kan ti ta ni chumi chu I a chen kha kholam panga hongai kan lo ni le wang khanin I tan kholam panga hon tur ten lo an khwa vel la lo zar tur te khan kan in thon ta ni chuanin khami kha kan lo chome zor kha hlok kha kan tilu tuka kan shal zau ta veka chuanin kha ta chang khanin sang kha zanga lai kha kan hle pani chu chuan ai tam puisa kan la mu theyanga ti ril rupu in thom no zor kha kan tum le ni chu chuan thom no hi kanu ne na chang khanin thom zor tur second hand kha kan la ni chu chuan khata kan la kha kan a hlok tura kan han rin kha ma se kan lo ti fu cha lo ta in lo sha tongin puisa kan lo thelua po I kan lo lo sta ni sanga lai khanin kha wang khanin I kan che buai do ta ma se khata khanin I tu da po hanin nge zor tur kha chu kan la nei thawa ma se I khalai ha kan che chat na lai ania ma se tlang pui thua chuan kan thil zor le kan eng lo te hi I nuam kan ta hei ai hanin man do zo ke lang chuan hei ai a hlok na tel thei kan nin ring bok chal tuk nia ha kan che chhiat na te min hriat sak to hei a le lam tak chuan ke ni chu kan loma thil zir thar kan nei ni ta hian kan duam na wangin kan chana amai ro chu khata khan kai kalom em ai chu a mingin leader angin min pom ta ni a thian te hian chumi chu ti la chumi khami ka ti chuan ole tia phur takin min zom thina ni hemia hianin anin pek na hi hlu ka tia ti chuanin kema ai atira tak pe ka chuan kum tira ka chuan bul kan tan dong khan
thar tlin te tu a ho e ka ti man ani ge po hian in bo amaro chu sum kan don chi atang khan inti tak tak zia le keini ve mai me soi tur kan nei lo zia ha ka chu ta sunin Christmas dona tak phei ka chuan ke mai ei in nang a hian kapan ani mo I ka dam lo ta ai ka typhoid kharon chuak ta chuan mi pa dang zong kha an kho nei ani wang khan tluanga le donga hi an khon ho ta ni chuta chuan ei ka fak deuh mai chu women power kan lo nei ta ni then an mani hian che tan la veka kan lom khop mai heta hian zirtu tam tak kan in kan ria kan me che chunga da po hian kan lom em em ani chuan a hnuwa kan zuk zom le chuan kema bok khian ka chok boi le ta thomno ka laila ka tile pe ka kan che chele ta ni chuan a hnuwa han a ju fu do lo em mai ZAG CPCL YY isin zo kan ka tia sta chuan bul kan han tan kha YY ka lo tui khop mai mo sa shal chatura kan in rin kha school kan lu to wang anin sikula zor kha chu rem ta si lawa exam tur ta ni wa han ke mani kan ei zo ta zo ka ma se in lep ani ber no oh kan lep kan ei thina ni chuan aron soi tak lo te kha nu la hei kan eren boy le kan eren ka hin soi tur an nei vein kan sia ta hian hei anom ve a kan pui se man dan hi alu hi kg a som thumin kan la chuan kg som ni kan la kg kha thi som nga in kan shal lia chuan avaya kan man lo za thi cheng zaru kan nia chuan kan shala kan pui se lak lu za thi avain cheng sang khat nia chuan zali kan hlepa kan lo ti top long je al samjong na ta no khalai ka chu injek fel ve na langa he injek thlap ta second hand kha han soi lok te exang in la pi sing sang in la ka exang in chal zo lo sar kan la khoi lo eh second hand kamo lomin kan la ta san chu sikul kan lo kal man to kan suar man alom chu exang lomo pi sing sa ve lo alom in ti chu in dia hei lom yin pui ang abeli ni la wo baturu ai sar anu min ti pui na wang so bin an van exang ni la exang sang kan zanga phai ta duai okay chuan inge seiven cái mai cái dấu của chuông mi cái gì đó cần khoa cái hồ về là vàng khan cái chuyện thì cái trôi ôm về vắt thì nó mà sẽ hay cáiron chụp nữa thì là cái tì khom lại thế chứ chúng mi đó ni le inge ti don second hand chu mi sai te mi second hand kan lak kha I anu in englo hei sai rang lampang vela hanin thomno zorna big dora nei wang khanin keman kalau langa khulampanga kalau ti ran sakang chawatia khulampanga I athon thlato ti dani chu anaw akazenten anlo chutpui torin chu ti zon sar group a hanin on posta criteria kha pali kha om ta ni kan experience ngaron soi to kan sumron von fel dan kan soi to kari kalam sunga kan thil du em mai arem chunga lo soi ve hi sar keni hi tuilai rapa ding ning kan in sia asan chu kan nu le pa te hi fixed mindset nei kan ya sunang mani rong kala growth mindset miron zir tirani sar kha ain kokal ta chi ta ni chu wang chuan hei ke mani khelo apo hei generation thar zela apo kal zelua ti zelua kan nau te zel hian fixed mindset ni ring growth mindset ti nei te se sar thaga ti tha ko pang in po cha tha ya ril luin ti boy phatla ta boy sam cha ba nge soi dun le nei zo tur chu po ka nei vak to lo win ti tha ka ti lo to in leader hi tha em ni sa criteria kha pathum kan soi to mo pakhat alo mani kari kalema tanga kan thil zir kani asanga uma wang khanin asanga ron da pe ha do hi ka soi nge nge tur ning ga ria ka teammate te anin pek na le ka zuzi na kong chuk le kong sau tam tak kan zo te karil ruwa ron nu da ni Instagram a heng quote pakhati ka mo teamwork make the dream work tini ka hian kan tho ho na wang hian in tuna hian lo hlin na chang phut lo mai la pheti kan ti zel do ni chu na kina
Twitter te pawh kan la lei lo ang ti soi thei lo